chibaile vek ule vuin hi Independence Day ni a inti hlimna chi hrang hrang an buat sai na hmuna hei kan chung kwa in kan vakal ve a tuna hian air balloon hot air balloon an tia hei balloon liam pui pui tuna kan hmu ang hi an thlo chhuah tir dona chumi chu a hmuna kan ve en ve ni hi mi kan tam em a balloon sau hi ni lovin kan pia son concert an nei ring boka chuanin heta tho hian zana fireworks a awm dawna chumi thlir tur chuan mi tam tak an rawn kal khawma chuan naupang tan inchaina chi hrang hrang an buat sei boka chhulamah hian air show te pawh an nei boka maro chu a ri hi a beng cheng deuh leka kan faten an hlau deuh bawk nen kan en pui lofa air show video chu karon dah tel thei lo ni balloon ho pawh sang deuhan awm tawh a heng ho hi a thlawk hmasa ho an nia an thlawk chhuak zo tep tawh a an thlaw chhuah zawh chuan naupang inchaina lamah kan kal pui tawh ang
firework te a zo to a om to don lo emo ka tia video po a tir atang ka lo la lawa ma se hei kalak chun chun te kron da hengi bom show ka ti maya a hmuna chuan a ring em ani ri ring takani nau pangtan phei chuan a hlo om heng te hi mai aron al pupa a hmuna po hian alum hup maya an ral do na hmuna an om dan tu te min ngai to ti rum mai ni an kau dan po hi a min ka hrichia lova ma se bom po kri anga ri dup kha ni a ari khun tur kan hre sa box si lova kan phude zok mai ni ole kan video te atop thleng min lo thlir saka wangin kan lom lu to ke